mi pano pang hantira rol thar chu ni ve to me Adam hi oma Adam hian a thian te a in sual tir ani deuh ber mai ama ro chu tia anin sual mek lai chuan a topa chuan Adam chop chop chuan in ti thiam lovin anin sual buai ta deuh nuai mai a chu muin an zio tir tu te chuan Adam le a thian pa hi an ko franga nikhat an suspend bokani ti chuan Adam hian a thil ti diklo chu pomin a thian pa hena hen ngai damadira ma se thian pa hi chu a thin rai mala chi ado ti chuan Adam chu an ina ho in aha ati chum chu blue mangin an char tha an thano mai hian meche pakhat ka thuin a oma ti chuan Adam chu sikul kal thele nu chuan sikul kal lovin an thanom nu ka thuin ina chuan avakala kongka chuan envelope alo oma le ka thon hinia a han hon chuan president ming te lo in ziak deuh nuai maya makti takena ena chuti dai tak chuan ka thuin chu lo hoin kha engei tia a ron tia Adam chuan lam siamin hei na ka zunga kan hatho tu rom tok te inei lo mo tin ka lo ngai ven dona tin a khila ka thuin chuan chuti ngan hatho tu ka du chuan ka huan ti fai tu rom lom tin ina chuna khoi du ta in chunga chuan president nena an thalak dun na te lo oma Adam chuan makati deuh hlaka ma se ka thuin chuan president hi ka thian hlui thina ania tin a sei maya te chuan zan khat chu Adam chuan ka thuin te in lampang uluk taka en lai chuan ka tanga mi pakhat lo chuak lai a hmuwa chu pa chu tu dang ni lavin John F Kennedy an president ni lai kha ani heng heya makati khop mai te chuan tu ka chuan Adam chuan a thian nu faith nena chuan an ina leng tu kana soma a chan chu an ni pani hi tlemin an instar ve deu ni an miss chu lo kalin chutia meichhe lo bek khan chun phal lova honghal wat tu kana tia ti chuan a hoa Adam chuan an hathar kan ti meng chu ka thrini te huan ti fai na chu thoka chuti lai chuan ka thrini chu lo kalin Adam chu a ron beluama Adam chuan ni zana khan president ni ina hin local ti ka hmuwa ti na han soya chu thu han khria chuan ka thrini chuan angai ben te chiam lo chulam pang chu boipui tam lo lai ta na thazo kang ti in a khil maya ti chuan na thozo chuan a thom hno te po a bal deuh nuaya chuti chung chuan ina chuan a va hoa anu le pa te chuan engei ti a ti in an han zota Adam chuan na anei thu le ka thrini huan ati fai thrin thu chu soya ma se anu le pa te chuan ka thrini te huan khyak ti fai chu an lo lom vak lo a chan chu ka thrini chu an en dan dik lo deuh le an za vak lo ani thu an soya ma se Adam chuan nangma ni zokin na zong vela ti in min khil thina na ga mu vele in se se le sia a han ti ta ka chuan anu le pa te po chuan an khap ta big lova tum kha chu Adam chuan astar nu kan ti meng chu faith chu in a khoi hoin anom do na ama ko chu van doi thak takin anin folai tak chuan a habung azom chopakha ate tlapal lo maya zaktaka omlai chuan abel no chuan thadavin kha i ha siam thatangai ni kha ti in a khil maya ama ko chu thil thenga wang chuan Adam chu free omatia chumi wang chuan amut po chekhop mai Adam hian ka thrini kha akukin azui fo maya tum kha chu ka thrin chuan papakhat aming luson an ti chu amulai avakmuwa chu pa chu thil ti thei mel tak mai nia an thil soivel chu politics lampang thilani ti po a khiat theini alan dan chuan luson te hian ka thrini hi thil ti tir tum man neya president hena kala engamo tak ti tir antumani ma se ka thrini hian adu chia lo ni na lang bokani te chuan chumi zan chuan Adam chuan ka thrini te in ama achet le lai vel a bi thla ka ngai chuan a hnunglam tongin papakhat Graham hian alo tham thut meya ina tham lutin hepa hian in chet le lai vel alo bi cheu nia ti in asoya hepa hi tunge kan ti chuan ka thrini pasal ni thina nia ma se engamo politics thila wangin an thena anin ti thiam lova a pasal hian president chu entinamo thema thilengamo tak ti ga tumani ti an ti tang hian a khriat theya chumi chu du lovin in hel boin an in then ta ni ti kan kha thei bokani chutiang ni ta ga chuan Adam chuan tum kha chu Lawson le Graham in mulai chu hmuwa
engemaw tak thil soi an nei ni tih hriain a ruk nan thu soi chu wangai thla an thu soi hriat thei china chuan Katrina Dairy hi kan ruk sak ngai ni a Dairy hi kan ruk sak chuan kan chan hi a thadon ani tia an ti lai chu hria chu vele Adam chu in lama hoin Katrina ina chuna vakal wata mase Katrina chu lo omlo chu kan chang ala in a Dairy an soi chu a han zong vela an keu thuaka chu ti lai chuan Katrina chu mi papakhat ne na lo huwa rang lu tukin Adam chu tuam hoda na bom a bi rong hal wata chuan chu pa le Katrina chu an han khosadun vela chu tia an umlai vel chu Adam chuan tuam hoda na bom atang chuan a thiranga chu pa chu a hon hu chuan Katrina chuan Adam chu tuam hoda na bom atang chuan lo chuak tu kana tia aum je chu Katrina hian Adam kha aum veranga nei ti a khathaya a chan chu a school bag ada top kha ang khumbul ka hian ania chu ta tang chuan a khathiam vekani chu ta Adam chuan voin lama thil khe zongzong Luson le Grahaman adai lak sakan tum thu chu han khila ma se Katrina hi makti om pon om lem lova ton huwa chuan mi thu soi ngai thleng to lo la mi sui to su itana thalawang ti chawin a soi ni tum kha chu Adam chu thren ten an body na an kal hova game an khela chuan an chaklo wangin astar nu fate nen khan thuam hoda na boma minute ni khung tu kan nia an kal khum lai chuan Adam chuan fate chu han fo pa ma satle min alo du tho deuh nge ni fate chuan du lovin thinram takin thuam hoda na boma tang chuna chuaka ke chu ko hodon tin a chuak tawani de chuan chu mi zan chuan ro asura Adam po chu hu phumin an in chu wa thlenga anin ko ta chuan Katrina po hu vekin alo ho ve me kani ti a khia chu vele Adam chu Katrina ina chon rutin an hanin khofaya Katrina chuan agum pakhata hoin chu ta chuan lemziak moi tak mai lo oma Katrina hian milemzia atuya te chuan chu tia an ti lai chuan Adam chuan Katrina chu fo han tuma ma se Katrina hian alo du mai bik lo te chuan in an milemzia na mang te chuan an hanin fiama an hanin the vela anin khoi ber khop mai atu ga chuan Adam nu le pa te chuan Adam chu rong kai nu in a khuma mu ni tian va mu chuan ni zan lama Katrina ina kal le ni mo ti chun khathiam hal veka apa chu Katrina ina chun vakalin kan fa pa hi na lo pe to lo la ama nen hian in kung kai na lo siam to lo la kan van tu em ti in ata soi ta nge ni chu min hu chuan Luson te kha local le in Katrina chu an du ti tiang turin an ron nok le sek maya chu mi zan chuan Katrina chuan president Motomin White House ate vakala ama ro chu achunga lu phal lovin duty te chuan an lo tanga atu glo nei chuan news sa John F Kennedy chu ka hluma nei ti thu an ron puanga chu tho chu Katrina na khia chuan a ro na hle maya chu tia a ro na ta ka omlai chuan Adam chu lo kalin an hanin nem vela chutia an hanin kom chovel chu tlemin boko kan kal thui chodewa ama ro chu anin chan dana thuin mulovin Adam chu achuaka in lama a hole ta chumin hu lok chuan Graham khalo kalin Katrina hna chuan adai ri peturin athia ma se Katrina chuan adai ri chu kol lo thu le akol tu chu an thenom no pangani thu asoya te chuan a chuak le ta chu vela Katrina chu Adam te na chun vakalin Adam chu va mo tuma ma se nu chuan mu lo phal ho lo mai te chuanin Luson te chuan Katrina chu adai ri chu lavat turin nok ve chen boxia nekina chuan Adam chu biakina omani ti khuya in Katrina chuan avakal chira chuta chuan Adam chu ma chawin alo thua thil pui mo chu asoi dam lova atuk a school bang chu Adam chuan agum chu tu emoi nan lo chek chiam ani ti khuya takin nok nuai hian ava hmuwa rang takin Katrina ina chuan avakal levata ma se chu ta chuan Luson khalo oma adai ri kha lo hal me kani Adam hena chuan heng kan thil be puya hian loin rol velola itana thazo kani tin mun pakhata soya chulai hmuna chuan Katrina lo khang chewatia Adam chu chulai hmuna va thlem chuan Katrina chu alo thirang maya awang ava hmuni ral khata tang chuan Graham chuan anu pui hlui thirang mai chu alo hmuwa Macedoson chuan zu kala phallo
alan dan chuan Lilson hi thil ti thei tak mai nia Katrina hi an du an ti tir thelo wangin ada thwa nei na langani chu thil thlenga wang chuan Adam chuan atuak hle maya school a po amu zongjong dang lamani atuk lo nei chuan pausal pakhat hi lo thlenga chu han hon chuan a thon chu Katrina khalo nia a thi mani chia alo thona nia a chung han hon chuan ama thalak nge mai adama thalak uluk taka asiam sak chu lo oma chu alo present hi lo ni ti chuan he film hi atop ta ni Seventh-day Adventist Koran Enkol Helen Lowry College chuan kum sang ni le somni pahni atranga sang ni le somni pathumatan admission ahong le ta kum sang ni le som pasari tanga din tran chok ni ma se kum tin result thatak tak nei chovin Mizoram University undergraduate exam a po subject ranga top 10 kum tin anom thuin Helen Lowry College a hian arts le commerce stream a subject rang offer ania arts stream a heng an huai mi te hi lak thei ani Education, English, Political Science, History, Sociology. Mizo Bachelor of Commerce BCom zirdu tan admission honmek ani bok kum sang ni le som pakua tanga sang ni le som ni khan commerce a Mizoram puma pakua na nein kum sang ni le som ni atanga sang ni le som ni pakhat khan English subject a Mizoram puma pathumna answer chuak bok ani Helen Lowry College yan co-curricular activities shang angay poy mo Sport, students outing baka seminar na ifouchin ni tin NSS mumal taka dingin activities chatak taka na china library mumal taka umbok no pangten trong an thiam theinan English man warni in spoken English class kalpui ani baka no pangten hena computer class nei puitrin ani khopui beng sengten ati boy phak lo na huna rilru taksa le thlaraw lama masona turin hezirna in hian no pangte a enkol thin ani Rilru taksa le tharaw lama mason du tan he college hian admission rudi turin kan soma cheu Helen Lowry College Adventist Education, a journey to excellence.